lor khom kapa dairi amai na ton le hriat te ziak tu cho ana tluang pui mar zo te mani chu ka har lu ta kapa le khabu bom ka haya chitia ka hai lai chuan dairi hlui uk deuh to mai hi kama zon taka chuan an keu zong aron ka chuak tol maya mak deuh main chu ain keu na lai tak ka zuk mu chu lor khom ka ton le hriat te ti hi lo ni a nge ni ang le ti in kan en chu ka ngai ven zong tak thla sang lam chu alo ni a angai thla ka nom zok nan atong tu ka pa seitan angin karon sei mai don ani kan nula phur kha kan sipai tran lai kan pura kan om lai hian zan khat chu kan pur khopul bairan ka ta bung ruwa vel kan lota kan lot lak lo em awang in zan re po sei lovin kan motor hian kan chuaka keini chu a hnung bung ruwa kan phurna kan thua kan driver ne mi paruk vel kan ni a chitia zan re tak kara chuan chu ram huai kong re tak chu kan zo ta a khami zan khan thala chuai eng em mai le ngala kong chak le thlang lam chu ram huai thing hun hi ani maya soi le lok ila kanpur atanga bairan ka thi kilometer 3.8 vel la ni in mel ni point pali ti vel ani a akong po thui tham ve tak ani chitia ngoi ranga kan tlan lai chuan kong chaka hian nula pakhat sari putal deuh ha hian kan motor chu alo phara keini ero chuan kan lo hulok lo le ngala kan driver chuan motor atiting chota kei chuan enga tinge I din ti a ka bazot chu nula kan motor phar tu chu min ko muwa kei chuan phurila ni mai lom kan kawange kati chu driver chuan a hlau rutatlat maya moya kei chu ka hlau deuh ania zan rei to lama chu po dar khat nu vela khitianga lo om ringot hi mihring ani po ka ring lo ka tlan tlang mai don ati chu kei chuan ngai lo phur ve reng rengang kati tlatawang chuan min hial ngam talawa keila mei chachai nuam ti mi ka lo ni ve deuh awang chuan ka huya ani po chu alo kal ve maya a hmel la chu a thaphian le ngala hetiang anga nula hmel tha pian thiam tak mai kan phur tur chu ka in ti thei ru zawk ma ani akut min ron pe a ka kai chho chu keima chu ka hik chuai maya ka rina ang lo akut chu vur khang ang mai hian a hit ani ma se ka kai chho lui ta thawa ka bula chuan ka thut tira mak deuh mai na thu tur te chu engemoni thil lian tham kan phur tur ang mai hian a thut zawngin ari tuar maya kei chuan enga tan vak ma ka ngai lo ma se midang ka thian te kha chuan engemoni an hriata lau hmel pu deuh hian an oma an ron hoi thangam lo hlomani kei chuan ka pi a rul tok chauh zel chuan in changa chitia gar kar hi don lai kan phur nu chuan ko thlen don ram hnuaiah chuan heta hian ka lo chukange ati a keila pek chuan fiam thu ti tak deuh si chuan kan in hmule thin don nia kala ti zui hrama kan motor hnung atanga a chuk tur chia chu ka thil hmu chuan mi a thawng ngei mai a ke chu mihring ke ang lo takin a ke hmalam chuan hnung lama hoi dai mai ni chu ka hmu thut chu ka phu dawra ka kat nok bawk ani motor atanga a chuk thlak hnu chuan a ron le hoya min ron nuya mit min la ron siai zui sak peka kei ero chuan ka thil hmu wang chuan ka nui tlon ani aruk tak chuan ka ti ve deuh ani chu ka thut na hmuna ka thu ka in ngai tu lai chuan ka thian pa pakhat chuan thiana iwa huai ve mihring pa ngai ani hleinem ram huai ni kha I hren ange a ke te kha motora a ron lon dan lai te khan kan lo hmu vek to alom kha wang kha alom kan hlo em ni lo ti a kei ero chuan engma ka soi zui to lo ka kai tu na ati thui khop mai ka thian pa kha adam pur pansa pa kan om lai hian kan room kan pin dana hian khum sari vel leng ani a kan mutlar dul thina ka thian pa pakhat hi na kan tho lai tang to in ka om anuam lo ka luan na riau mai ati renga kan pu chuan chu tiang ani chuan lo vamu ha dam mai ta che ati a amuta kha ni a lai chei huna po aron tho lo awang chuan kan thian pa pakhat chuan awa thli thlaya a khu alo sika lo savur maya medical lama chuan damdoi ei tur alam saka ai tira amule ngal mai boka chutianga damdoi ai tir to na chu thale mai tura kan ngaya zan kan muthun
dar soma te po chuan alo lo mu a mut that pa ngai mu ani wang chuan lamu ha dam tura kan ngaia kan mut san ve tamai poka jinglam dar khat bor vel ni tur ani kan thian pakhat zin zunga tho tur chuan chu kan thian pa dam lo chu tho chuak thei mang si lo a kut pahnia in beng kang ura thutok lai chu a hmu a atira chuan tho tum tho lei thei lo emoti a va pui chu atuma a taksa va khoi chu lo vot vek to hi lo ni a chutia en lai tak chuan a ma ang bok chuan tho tum tho chuak thei mang si lo a kut pahnia in beng kang urin a thlule tok chu a hmu a jinjung tur chuan pakai thu atum chu ama ming mang si lo hian alu che che chuan chu kan thiana lam chu a hoya kan thiana chuan enge muni le om zia hi le tin amara deka amara lo om to lo ani chu a hlau ta a room atang chuan atlan chuaka alo le to lo ani a soi dan chuan midang zunzung tur tho chuaka piang chuan tho tum tho lei thei si lo in peng kang ura tule tok thin chu an hmu a ama mi ang bok khan va pui an tuma ani la chuan alo ti thai zela keila amutui fal galo ni bok nen ka zun chuak zunzung tur tho chuan ka thian te ho thil hmuang chu ka va hmu ve a tho tum tho lei thei lo in beng kang tlu top chu ka han hmu ve a ka hmu lai chuan tiang chuan hoi thum lai a ron oma kei chuan va boi som ngai ani ang ti in thian pa I tha em enge yan ka han ti chu amit po meng mang si lo le ka tong hria ni om takin alu chu kalama aron hoya kei bok chuan thiana I tha em ka ti le chu ka ban rega ron man aron thutung chuak lol maya amar om na la ya chuan ka va khoi fu chu amar om to lo ti chu ka hria a vot ngia to ni hian ka hria ka phutora ka kat noka chuti lai chuan kong ka phe na thian te ho min lo hui chu ka va pu a kut ka da thla a ka thian te ka pan tur chu a mit meng mang lo chuan alu ringot chu ka kal na lam a chuan a ron hoi ta hru maya a mak kan ti ngei mai thian pa so amar om to lo ania medical lampan batang u ka ti a ti chuan doctor te nen kan room kan pan chu fel a thian alo mu le to a doctor chuan an en chu alo thireng to hi alo ni a anat na po khosik pui ni in doctor in a soidan chuan a thi hun hi zandar sari bor vel ni in a soi nge ani amak kan ti in kan hlau no thle anu le pa thla in an gel hei ero hi chu ka ton ani lo atong tu mai cheno pangte kum komi in a soi ani aeronautical inspection service staff Hindustan Aeronautics Limited Bangalore kan omlai hian kan barik bula kan ho tu te de quarter hi a oma chu quarter a chuan kan squadron leader te chung ko te ti la anu puile afanu kum komi chu an oma zan khat chu jing lamdar ni vel ni in ka hria mei cheno pangin trap chu chunga min puiru min chan puiru ati thomi kan hria a kan vai chuan kan thowa inga tinge tia kan pan phei chu mei cheno pangte chu mi tui tla phungin kapu min puiru ka hlau lu tuk ti in tuk rar chung lam atang chuan aron ti a eini chuan khongai nu le pa te kan ti chu no pangte chuan kongka pon lamen kal kha hong phot la ka hrilang cheu ati a kan hon sak chu man mo phelengin chu mei cheno pangte chuan tholok lok chuan minon pan dinga minon kwa chat maya atrap zoi sai mai boka kei chuan boye anga tinge ka ti chu no pangte chuan trap chu chuan ti hian min hrila kamulai chu ka chunga engemoni hian min ron tel ni hian ka hria a rit si a light kon thei bok si lo ka thol hei thei lo ka tho te po a cham lek leka ka han hmu dan kha chuan mihring hlim thla pahnih an ni hian ka hria chu mi te chu ka chunga an lo chuanga min lo thut chu alo ni a an rit ka ti lutuk chu min thla ru min kalsan ru ka ti a an kalsan thei si lo ka pi luka mu ka nu le pa te chu ka va ko thi an tha thei bok si lo a topa chuan pathian hming kalama ka tong trai zo chu zang hok hian ka hria a ka tho chuaka ka nu le pa te mulai kai tho ka tum chu
an bula chuan kachunga lo thu te khani in ka hria an lo mu ve a chu lo mu ve te chu kanu le pa te tho chu an lo ni a min lo nuya ka hlau lutuk ka au chuak ka vak vak mai ani atia ke chuan chu no pangte chu ka pom kanga chian te ho nen kan valut chu no pangte nu le pa chu an lo thirang to chu alo ni mei che no pangte po chuan anu le pa te ruang chu a en ngam lo a hoi po a hoi ngam lo ani a hlau ngoi ngoya a khur der ka reng mai ani doctor ten a ruang an postmortem na lungphu chaw la thi ni in an soi